ole pol tlak thlani som ni zirtop ni kan lo thleng tareng mai Christmas po kan nei tel tamaya engpo ni se tukin lam hi Russia Ukraine lam hi kan thlur bing ve thung dona in beina thar om chho zel maya Russia Ukraine te anin chang ton sak ring mai Russia tuyal thei bom pui chu Ukraine chuan an kap ala Russia an thin rim hle he thu kan buat sai lai hian Putin chuan Ukraine in Russia tuyal thei bom pui oil depot an kal chungchanga hian an ram mi pui te hne na thu cha khriat tur thupoi mo tak puan tur anaya ma se hi kan ron ti chuak man talovani Russia Ukraine Indonaah hian tanchin ti tam tu le borok tial mek tu chu North Korea Sipai ten Russia bula ralan do Russia puin ralan do ti chungchang hi ni a he thu hian Russia Ukraine Indonaah mun poi mo taka luat chho ta mek ni in a hriata Russia po hian North Korea Sipai te Russia ram chunga anom ti hi an phalawa ama ero chu tun lai Indo dan le ral thuam changkang man dan zirin drill le training an kalpui mek ni in puan chua ani a ama ero chu Ukraine le South Korea lam chuan Russia bula training nei chung si hian Ukraine bain an phu save mek ni in an soithunga hizat po North Korea Sipai hi zatel an tling to ni in Ukraine lam chuan an puang hialani kurs in beina hian engamo zat North Korea Sipai te hi an thi ti Ukraine chuan an fin fia hei hi US point adik thu an soyani kha North Korea Sipai then khat kurs in beina kurs regiona thi te chu North Korea phur thlenan ni to niya puanani cholni lam khan North Korea Sipai te hi body bag nen an ruang hi da ni in North Korea lampan pui tura ruwa manani thu media te khan an lo puang to a nimin lam khan Russia chuan North Korea Sipai te chu Indonaah an mang to ani ti fin fiana data ma saberan nei to a Russia Sipai zinga he North Korea Sipai engamo zat an telani ti in Ukraine President Volodymyr Zelenskyy chuan a soyani Ukraine Military Intelligence GUR chuan North Korea Sipai te hi Russian Marine le Airborne Sipai elite unit tenen Russia rambial kursa anin khwara Ukraine Sipai nor chua tumin be puyan thlak mekani ti in thu chuan siamani kurs biala mun pakhata chuan Democratic People's Republic of Korea DPRK North Korea Sipai te chu first person view anti drone mangin Ukraine chuan an chetla la yan mu thu han puanga hemi chungchang hi Ukraine Intelligence GUR chuan thu chua siamin an soya Russia le North Korea chu tuna hian Indonaah an thok dun mekani amai ro chu he Indonaah hian darkar somni palikal ta chung khan Russia le North Korea Sipai thi hi zanni velan ni ti in Ukraine GUR chuan thu chuan siam thizinga pariat North Korea Sipai te hi ATACMS battalion Chechen Sipai ten ral thuaman ka suala wangin an thi ani ti in Ukraine lam thu chua chuan an tar langa tronglama har satna an nei wang le Indono muala an trong anin hriat po ton lo wangin North Korea Sipai te hian har satna lian tak an to kani ti chu Ukraine lam soidan ni bokani North Korea Sipai te hian chiat na engamo an to ka ramri atanga KM ni vel hla Russia khwa Pletkovo le Russia ram chung kilometer sombor vel hla Vorochba le Martinovka khwa te North Korea Sipai te hian chechle ni apuanani Ukraine Bat of Mageranti Marine Corps Unit Unmanned Aerial Combat Vehicle lam enkol tu te chuan kurs region chim lama UAV mangatla an lak na North Korea Sipai thi engemaw zat an mu thu an puangani Ukraine Special Force Force Unit chuan kursa hian light drone manga bei puyan thlak na North Korea Sipai somthum pathum borvel an that ti an puang bok Ukraine lam soidan chuan North Korea Sipai te hi Indona muala an la che zai lo hle a drone ron kal ka let dan tele chutiang kara chuan chong in man lo na nen har satna lian takan to ka a then chuan tlan bawan tum boka FPV drone a local laya freeze dan ang chi te chutiang tektik te po chuan la mang lo ani ti in Ukraine lam tran tu blogger then khat chuan an tar langani Ukraine Special Force 8 Regiment chuan kursa North Korea Sipai somnga an that to ti an soiboka inrini le choli in kar khan he thil hi athlenga hliam po somli pasari an omani
a ran pa in 95th Policia Airborne Assault Brigade Ukraine chuan ni hnih chhungin sipai somnga North Korea sipai somnga anda tha ti soibokin mi zabor vel an hliam boka Zelenskyy chuan Russia chuan North Korea sipai thi te thupnan man rora phlak taka hmang ti aposa Ukraine po hian Russia sipai te hin takin an norve meka akoto patang an ni to boka theito pan chua Russia tlarma line mai ba ka tlarma hnunglam logistic route poimo le supply kong angji te po beipui thlak na mangin sabotage le assassination angchi tutiang ang tactic te po chu hlorling takin an kalpui ve mek boka tunkar bullam mai po khan Ukraine sipai te hian Krasnodar airfield a beipui thlak na an kalpuya July airfield lo Russian Su-30 fighter chu an kap chhia ani tin tun haya Ukraine sipai te chuan Russia a Oriol biela Steel Horse fuel siamna le offloading facility te an bei offloading facility te laka bei puyan thlaka helai mun hi Russia sipai supply kong poimo takani Ukraine rama Indona man ruwa phur chuana atana man thin locomotive pathum chu Ukraine sipai te chuan Russia sipai te ta an hal chiat chak boka chutiang chuan in beina rang sipai te ral thuam hmanga anin do pialama hian mimal taka chet na le bepui thlak na angchi terrorist type a in beina angte Ukraine chuan anakal pui chhun zom zel bokani tunni lai ni zan mai po khan Ukraine State Security Service SBU chuan Russia rama radiation chemical le biological protection sipai ho tu General Igor Kirillov chu an thatani kha Kirillov hi Moscow Khaw Chhak lam kho puipon lama Rezansky prospector puak thei thil phur scooter ding la ya bomti puania hemi wang hian general hi athi ani Kirillov hi Ukraine sipai te laka chemical ral thuam mang tur thu pe tu nia rin ania Major Ilya Polikarpov po athibok nimin ningani mai po khan Ukraine agent te chuan Russian sipai scientist lar tak an that nia soyania Mikhail Statsky chu Moscow a Kuzminsky Forest Park a thia muania Russian KH-59 missile le KH-69 level ti changtlun na konga akhai pa bernia soyani Russia sipai te ta na unmanned aerial vehicle siam na turin AI software po aduang chuak bok Statsky hi Russian State Automatic Energy Agency Rosatom waya oma Moscow Research and Design Bureau Marsa software ho tu wania na thona hmuna hian a hlotling hle arwang hiram noya mu ani a Ukraine agent te tha nge nia soi ani Ukraine in ATACMS US atang ral thuaman don te an hmang chhota a hei hian Indona lama thileng engemaw thlak dang lama naya ral matong Russia ram bial mun then khat airfield a Indo thlona te chu omngom tolovin mun ril zok ram ribial pialam Russian airfield lama te son an ni boka chutiang chuan he missile kap thui thei chi US na Ukraine hena an pek hi Russia ram ril zok kap thei ani to wangin Russia hian ram ribiala Indo thlona ada te chu a son mek ni in han soi hemi ani awang hian Russia in Indo thlona a son ta ka wang hian Ukraine beina atana an man thin glidebomb ka chuana konga po delay tam taka ompha bok ni in an soya Ukraine General Staff chuan Russia hian December ni som pahnih chhung khan glidebomb zali somthum pakhatan kap chuaka November ni som pahnih chhung khan le thum aya taman kap bok an soidan chuan ATACMS man hi Russia tan thil ho tak ni in an soya an aviation te chu Su-34 fighter bomber te frontline atanga Russia ram chung KM zeruk bor vela an son angai pha ATACMS ina aka phaklo hmuna Ukraine bom thlak ber tu Su-34 fighter bomber te hi Russia chuan an son angai ta ani puntak angkhan US President Joe Biden chuan November ni som pasari khan ATACMS mangin Russia ram chung be phalna kha Ukraine hena ape a chumi hnu ni hni hnuwa missile te chu Russia ram be na na man ani ngala atuk lama British le French te na Ukraine hena an pek Storm Shadow Scalp missile tia soite po Russia ram be nan man ani ta bokani kha hei wang hian hetiang ral thuam kap thui thei jok Ukraine na an man tak nu hian Russia chuan ram ri a Indo thlona Ukraine bom thlak thin tu an da te chu an son angai ta
an son ta ka wang hian Ukraine a bom thlak po atlem pha ta ni in an soi Ukraine General Staff te soidanin November thla chunga ni khata glide bomb Russia ina an run kalu chu za som bor vela ni a December thla khan somli bor vela atlan hiam ta ni in an puang bokani glide bomb hi Russia Indona hian a poimo a chan chu blast radius lian tak an nei wanga ni apuak hian mun zau tak au thei wanga ni ang hong lian tak anei thei wangin a poimo in a tangkai hleya February thla Avdiivka khopui Russia na beina po khan glide bomb te hi an poimo in tangkai hle chumi hnu chuan Russia Sipai te chuan zoi in man ron son chho kha niya Avdiivka khothlang lam KM somlia thuya man ron son pha hialani heti lai hian Joe Biden an Ukraine hena ATACMS an pek Russia ram ril zo kap tura phalna apek chungchanga Donald Trump chu zo na zo ani a Russia ram chung mel zani bor vela missile ka lu chu thil thalo takani thil thalo tak ni in ka hriati in Trump chu ana soya thil a thlak takani ati Trump hian sang hila somni panga chung in ka hai thu thlung siam atum thu a soibok Russia President Volodymyr Putin chuan Ministry of Defense board meeting an naya kumin chunga settlement za somret pakwa an chua zalen ta ka wangle Ukraine mi pui chen na mun kumin chungin za somret pakwa an lamman tia soya henga wang hian a Sipai ta chunga lom thu soi ATACMS hi Ukraine hian an mangzel don em hriat ani lova an lamang chhozel don ani mel a chan chu an man hnuwa Russia in ral thuam lian manga Ukraine an bei hnuwa po khan Ukraine hian ATACMS hi an lamang non le a Russia ram ka nana an man hun ber chu December ni som pakhat zingkar khana niya tegan roka Russian airfield chu missile paruk manga bayani he beina wang hian chanlet na lian tak kan kalpui don ani ti in Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan a soya hamia wang khan be pui thlak na lian tak Russia chuan kalpui nge ya tuma ma se tu na hian la kalpui hri lovani Ukraine hian missile somret pakhat le drone somret bor vel darkar somni palikal ta chung khan Russia in an ron kan kap thlatian puanga electronic warfare system mangina dang zale panga an lo ti buai bok Zelenskyy chuan missile tin hian energy facility an ron bitumani ati Zelenskyy chuan joint expeditionary force meeting a Ukraine chuan July thla a Washington NATO summit a kothlang laminan tiam tongin an van boruak veng him tu tur air defense panga ayatlem lo adil chu tuna hian kan mamo to ani air defense system tuna tak phei chuan som pani atanga som panga borvel kan mamo ani kar ni chungin a voi ni na tan Zelenskyy chuan an mamo hi a soipung le bok December ni som khan Zelenskyy hian Patriot system som atanga som pani borvel khothlang lam malo dil to a April thla khan pasari borvel Patriot system an mamo thu a soya Masa December a chuan somatanga sompani borvel an mamo thu a soile ta ani Russia Ukraine Indona hian marlampang tuam tu Russian battle group ta chuan darkar somni palikal ta chungin Ukraine Sipai za borvel an thi ni in an puanga Russian battle group not chuan Ukraine ena anin beina Sipai za borvel Ukraine chuan a chan ni in an puanga chulai munin beina chu Kharkiv region le a Chhe vela ani Ministry tarlan danin Kharkiv lamhoya in beina hian Russian battle group not unit ta chuan Ukraine combat vehicle panga motor som pathum le 122 mmd 30 with zarpan ni te an ka chiat sakti an puanga ni ole Russia Ukraine Indona chanchin hi puan tur tam taka oma amai ro chu tun tumatan chuan khati chin khani le phot mai se tailama dam te kan oma ni chuan Middle East Indona thu thar jok kan ngai chang le don nia